Tunlai Khawvelah mintibuai tu Hripui lau takin Khawvel angong dan ang deuh hian kumsang ni som pakhat khan filmmaker Steven Soderbergh chuan thriller Contagion aloti chhuak to reng mai he movie thil dan le Tunlai thil dan hi ain ang maya la en velo te tan chuan en ve nge tur chi ani bawk Tunlai Hripui lau taka vang hian mitam tak chuan he film hi an ennon le pha na sa hle ani he movie hi kumsang ni som pakhata ti chua ani hnuloka box office number 1 aron ni ngala September ni som pariat sang ni som pakhat khan CBS chuan he movie chungchang hi lothir zau dai to in he Hripui hi ataka thil thleng thei ani rengem ti hi an lothir lok dai to ani he movie a hian he Hripui hi in khoi atanga natna in kai chhon thei ani awangin thil khoi tam lo tur le kutsil fai ngun tur te khosik le khubul maya om lo tur te in film khur an lo in zirtir dai to ani CBS te soi hona chuan hetiang Hripui hi atak nge in mishinga alo theng the ani ti te po antar lang boka tun kumsang ni som ni a nge mai hian kumko kalta a an movie siam Contagion thon thu chu atakin alo thlengta emni kha movie kha Tunlai thil thleng lem chana Hrilhlawkna emni ti hi mitam tak te ngai to ana lo ni ta he natna hlo le dar chak tak hi dar zual zelin Khawvelah damdoi lam thiam te chuan ati damna tur le inve na tur ngor takin an zong zela he mai bakah hian he virus aya dar chak fe zok mipuite rilruwa hlona le boina lo tur control tumin nasa takin an be ani inven himna thaber chu ho lo social distancing ani ti sia in ramshang shangin lockdown curfew an puang ta sup supa Kaini rampo engtik thlenge kanin kwa kirangai don ti po siat ani talo heti lai hian michen khat chuan thu diktak lo internet le social media vela an lo the dar ve mek boka chu chuan mipui chi aina abel chana sa ema chu michen khat te chuanin virus ai ma po a lo zok le thil thalo zok thlen thei tu ni in an soi hialani hi Tunlai kan Khawvel din mun diktak ani a hetiang che hi he movie Contagion na thil thleng po ani bawk mani lokasiam ni mai oma mo hialani kumsang ni som pasaria Oscar Best Picture lo mandong tu Moonlight writer le director Barry Jenkins chuan ti hiana soi kumso ma upa movie hlui en le nan dollar som pani ka sim le hetiang hian kala tingai lo heng movie stars te hian Tunlai thil thleng documentary an ron chang ang mai ani ti in an ni me po in an non vele ani chu a film ti chhuak tu Warner Bros te soidanin an film zinga Contagion hi December tha thleng kha chuan an lisa number zani som sari ania tunkum sang ni som ni aron her chwa me chuan number 2 na aron kaidora ma a hian Harry Potter che a omani tin tuna hian Amazon Prime Videos le iTunes top 10 na alang bokani a movie tang pui soizeu pa ila he film ma virus min chu MEV1 ania Tunlai Hripui leng ang thawin Asia a Hong Kong atanga lo in tan ni in khoya tanga in kai chon chi thawani Gwyneth Paltrow chu Beth Emhoff lema changin sumdon na thil wangin Hong Kong a azina chuta chona han kai ta ni ti chuan US lama hopa in abial pahlui nen Chicago a anom dun le zwaya abial pahlui po chona kai vele ta ti chuan an ina then nu ni nia chuan abuai ta thut maya apasal Matt Damon Mitch Emhoff chuan damdo in panpuivat ma sela a chan chiat lawin a tingal ta thuayani Mitch ina ho nu chuan Emhoff papa Clark po chu anu thi na ang che chuan alo thi ve boka Mitch po chu isolation ward ta da ngalani ma se anuwa natna shik chu kai ve theilo immune ani awangin an chhuati le tani a changtu te po an show hlom khop mai Academy Award winners Matt Damon Gwyneth Paltrow Kate Winslet Marion Cotillard le nominees Jude Law te Lawrence Fishburne te anni he movie a hian Jude Law hian Alan Kumwait part playin internet blogger ani a ani hian thutik lo the darin shileng damna atan hian fositia acha atia a video thar internet a upload reng boka ama hian natna veive anga insoyin fositia wanga damta angin ain lantira chuchumitam takin thutika lo nga yin fositia zorna dor te su anrok pha ta hialani mase thutik lo a the dara wanga man ani a an han en fia chuan virus lo la kai ve reng lo ti sha chu ani a
ama awangin tharum thona na sa tak thlengin mitam takin anchi ai pha na sa hle ani tunlai kan din hmuna hetianga thudik lo le rin tlak lo theder ching te hi mihlo omber perani tunlai Khawvel ataka po Alex Jones le Jim Garret ati damna hmu chhuak angin anin soile to ni hi kan soi to angin he movie script ziak tu Scott Ziburn po in thudik lo theder hi virus ang bok hlo omle thil poithen thei tu ani ati kha kan then dik tir palang ti a hlo om hle ni sarkar thu chuak le thurin tlak chop oin kan thu char tur po clear film thiam a chakhop mai he movie a hian US CDC le WHO de thok tu ni nasa takin antang hawa Centers for Disease Control and Prevention how to pa Dr. Shiver Chuan Epidemic Intelligence Service Officer Dr. Mears chu Minneapolis lama virus chungchang chui chuak turin atira Kate Winslet chu Dr. Mears character ni in Dr. Mears chuan virus kaidar chhan chu bet em hofa changina ni ti mu chuak ma se ama po hian kai ve in athi pha hial nge ani virus dar sawizel wangin khupui shang quarantine an ni a mipui mang ang chuan ruk te ruin tharum thona athleng na sa hle ani WHO po in an epidemiologist Dr. Lenora chu alo chhuat tan na Hong Kong lama antir ve ngal boka ani hian bet em hof chanchin chuin abul chan tu berani ti avashe chuak bok masi Hong Kong sarkar official sun feng chuan MEV1 vaccine an siam chwa huna an khwa in an don masak ber theina tura karna atan Dr. Lenora chu alokit na ve bok he filmmakers director Steven Soderbergh le writer Scott Burns te hian he film mi atak ang thei ber tura an du awangin epidemiological expert tak andron kwal na sa hle a anjinga pakhat Lori Garret health expert council on foreign relations rei tak lo thok to natna dar hun rei tak lo chui to thin chuan heti hian asoya antum ber su mipuite hnenah thil lo thleng thei tur diktak hmuh tir an du a hei bakah hian Khawvel ram hruaituten virus outbreak lo theng tak ta se inbuatsaih dan an lo thiam lawk an du ani atibo Garret hian sawizelin Khawvelah hian natna thar tam tak Asia atanga lo chhuak kan hmu china a chan chu helai hmuna thil thleng tam tak wang ani bawk le savate an chen na hmun ti chiat sak an ni awang le sikle sa in thak dang lama wang ten nasa takin an buai china bawk te hian an chila hian virus tam tak an pai sa a heng virus te hi an ma ni tan chuan lo om ni ve lavin an ma ni beitu te laka an lo inven himna ani zogani ati Contagion a po hian atopa virus dar chan na chu bawk le voka virus in chopol mishing in a kaya changin ani ti kan hmu a Dr. Hextall chuan chu mu chuak ma se ati damna turin har satna atok tatlat mai ma se Dr. Ian Sussman University of California San Francisco professor chuan a samples ti chetura thupek som du lavin MEV1 virus tha pun thei dan a hre chuak ta a scientist dang te chuan mi som patni zela mi pakhat in kai tur anga an chu ta hiala Dr. Hextall chuan a vaccine tur mu chuak ni in a in shia a ma se en chin na le dan le dun paltlang tura tam si mamo na asang to si chu ngak man lavin ama le ama chu ain kap lut ta ni ti chuan virus kai mek apamula vakalin a vaccine mu chwa chu a thok nge yani ti ama nge chuan awa fin fia ta a ti chuan vaccine chu an siam chuak ta chur mai ani masi har satna dangala omle vaccine chu tunge dong masa angle don masak du wangin Hong Konga WHO mi Dr. Leonora po kidnap mekani US President chuan chuma vorta a an birthday azirin dong masatur an thlang chuak ta ni Contagion atanga injir chhuak tur kan nei Garret soidan chuanin khotang nun hi har satna leng ma sila kan vaya kan tho hawa midang te kan ngai saka hun thim tak paltlang tura kan be hau apoi mo zia ani ati ni e tho hau na cha film khur le midang te ngai sak apoi mo tak zet ani tun hun hi kan Christian na lan chwa tir na hun le midang nei lo zok te ta na kan luan chwa na hun tur chu ani a engkim ti thei pathian nei tu kan ni a tong trai na ne na film khur thei ang bera omin he natna rap thak tak hi kan ne thei ngei don ani anwaya komena hian iril ru te ron soi vela he channel hi khongai lo subscribe ve nge bokang che lo himla ichen khoweng te le kan rama lo him zel theinan sarkar le mithiam te thu lo oi zel bokang che